Khawbung pasaltha pahnih Pu Hrangkima leh Pu Saia an thil tawn ngaihnawm em em mai ka ngaithla leh thei dawn e. Khawngaiha like te share te comment te min lo hmehsak leh hram hram tur khan inkhawina ka rawn dil leh a ni e. Aw Pakim chibai u le. Awle, nang pawh chibai le aw. E, Pu Saia nena inkawmna hun tha tak mai in pe thin hi ka lawm khawp mai a. Tun zana ka hriat leh chak, an han hriat leh chak chu maw? I sakah dawn hianin hriat tirna lampang hi i dawng thin niin kan hria a, a zawng a za ka sawi rem lo mahsela min han sawi sak la chuan zawl nei nu i pan dan chungchang te pawh kha min han sawi sak chho teh. Aaa le. Hriatna han tihah khanin sawi chi vak hi chu ni lo tlat a. Hmeichhiatna lam pawh ni lo, lasi lam pawh ni si lo maw? Mahse hriatna hi chu ka nei a, mahse a zawng a za chung ka hriatna kar lakah pawh chuan ka kap zeuh zeuh tho va, ka hriatna ah kha chuan a ngei ngei hian ka hria a ni. Ka dinhmun chu nia maw? Na dan erawh hi chu mumang lam atanga hria ka nia. Zel ang kan ti dawn nge mawni harh ang reng deuh tho si hian maw? Kha ka dinhmun chu ni tlat. Kha kha a khat khat ka ti mai a. Khatiang khanin a lo lang a. Chu chu ngei ngei hi nia amaherawh chu ngei ngei ka tia khanin Ni leng leng a ram kal thin hi kan ni lo va, ka sawi tawh angin lo bing nei mai mai te kan ni a, zing leh tlai hnathawh zawh tawh mi lang haw hunah ram riakin maw tiang kha ka din hun hi ni tlangpui hrim hrim a, ni ni khat aia rei hi chu a rial lo. Maw? I mumang a i hmuh tang chuan maw? Aw. Amaherawh chu khatia kan tih rual khanin sahnu awm lohna ah chuanin ka tawng hmuh mai bawk lo. Amaherawh chu ka rin lohna lai ve deuh tho si sa awm thinna kan hmuh fona leh sa awmna ram ngeia ka kal khanin ka hmu ngei ngeiin ka kap ngei ngei thung a ni. Tin, a sa kha chu sa hrang lam deuh kan ti mai dawn a ni, savawm leh nghal chang bik deuh te ni tlangpui deuhin ka hria a, mahse a kar lakah chuan sakhi pawh chu ka kap tho mai a kar lak chutia ka hriat na ka neih kar lakah chuan maw chu ka dinhmun chu a ni. Ka ka chu a sawi chi vak hi ni lo. A nih zawl nei Peter i pan chungchang kha. Khatah kha chuanin ka ram kal tawh vak lo hun lai deuh hlek hi a awm a, chung chhehrawp velah te pawh chuanin ka kal ngai vak lo va. Tichuanin ni khat chu chutia ka hriatna a ni hlihna turah khanin ruah kha sur ropui lutuk a. Ruahpui vanawng te sur a, ka ti mai a sur reng a, tah khanin ka hawng lo thei si lo ruah sur chungin engmah tih theih si lo va, kan khua kan inthawr a nia kan inkhat a tak a, KM khat pawh tling lo ah tling ang e KM khat chu chutah chuanin ka hawng kha leipui ruahman te tah chuanin Ka her liam tur kha ka lung kha a leng sia ruah te pawh hi ka sur dawn a reh dawn tawh lo a ni sur dawn zel em ni tih te kha ka ngaihtuah khanin a han deuh chuanin thingzawng hmun ka fu huan lam chu han thawi kual leh kha ka duh deuh a maw? Mahse langin tah khan thawi kual thei rih ka ni tawh bawk si lo, han duh bawk si lo a. Khatia ka kal lai khanin ka hnung lam te pawh han leh hawi zawk a, ka lung a leng ve bawk a. Ang reng a na a chu han duang dawn lo zawng a ni hi mawle ka ti rilru a. Mahse ka ralah khan sakhi kha a tla kawi a tla kawi tawi te te ah hian i chang pawl a ni reuh a, mi leipui hi a ni reuh a, Zaliana te huan kam rinawm hi ten an neih kum kha a nia maw? Aw. Tin, kan ngaihtuah khanin a ruah kha sur reng bawk si a, silai kha hnah thial hnah khan ka khuh ta a, tukuli a nia. Tah chuanin thawleh khatah khan ka tlan let phat ringawt mai a, tichuan ka va tlan vang vang a, kawng atang kha chuan a lang mai lo va, a ko lian deuh lek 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 kawng thlang hi a nia. Tichuanin ka Juda kha Sathi khan che miah lo hian a lo ding reng a, mi en reng mai a ni. Tichuan ka zu kal hnai deuh hlek a kahna kha hla deuhin ka hriat avangin ta tang chuan kan kap a, a tlu tawp ringawt mai a. Ta tang ka mang hi chuan a dik zel tho a ni awm ang aw, a fu chuan a fu zel a ka ti a. Chumi hnuah chuanin Ka ram kal tawh vak lo deuh bakah khan mang kha ka nei ta vak lo a maw? Ka awm dan te kha hriat tak a. Tah chuanin Zanguri nu kan tia kan veng thlang lawk te, Kusaia te pawh thlang lawk te hi a nia, an kawm thlang chia. Tah khanin kan inah lo kal a min tawngtai khanin ka lo zawt, aw min tawngtai hma khan ka zawt a maw? Chutianga ramsa kahna lam chu a bo ta daih ni hian ka hria ka ti a. Tichuan min tawngtaiah khanin thu a chham hma daih khanin chibai hian mi a vuan a maw? Tichuan a a la awm zel, a la tawp lo reng reng, a la tam lutuk tih kha a sawi ringawt mai a. Chutang khan Pathian thu kan ti mai ang chu tawngtaia ka tana malsawmna emaw a ka rawn dan te kha lawm thu te kha a sawi ve bawk a. Khatiang khanin a lo la bo lo kha lo nia chumi hnuah chuanin ka ka la hre zel a, ka kap zel tho. Chutiang chuanin a mak ve khawp mai. A nih chu. Han sawi chi ah hian ka ngai lo tlat. A mak tlat. Aw aw. Te an ti a, khatiang lo kha chu ni miah lo. Tawngkam a min bia pawh ni lo. Keimah atang hian hriatna mang zel lam atang chuan ka hriatna lo kal a kha a dawt hian a dawt thei lo hrim hrim. A mak tlat. Keimah atanga thil tih theihna a ni ve bawk a ka chu ka hriat dan chu maw. Ka duh loh dan thil ber hi ni thung chu chu a mak tlat. Mahsela malsawmna a ni tih kha ka thinlungah hian a piang tlat a, ka tawngtainaah chuanin ka va van neih nikhua ka tawngtai te pawh hian sava awm tak tak te hetiang hianin ka hmaah hianin i rawn dah a, a lo lang a, ka kap a, min ti chhe theitu thawleh khata min ti hlum theitu te pawh hian ni a ni mahsela i hmangaihna leh i khawngaihna avang hian ka va lawm em i hian a lawm thu ka hrilh a che tih lam hi ka tawngtai dan a ni keimah hian maw? Aw aw. I thilui hun hmaiah te pawh chapel mi te pawh an lo awm ve bawk a tih te kha ka chhan chhuak deuh bawk a maw? Chuvangin chulaiah te chuanin ka sawi kim chang vak lo tho a, chutiang chu ka ni. A ni maw? Aw. I zel anga i awm thin chu tunlai hian i la awm ngai tho ve? Tawh lo, awm lo e, ka awm lo dah rei tawh. Ka ram kal. Tin chutianga ka awm hnuah pawh chuanin i rei tak chu ka hriatah pawh kha ka kal tawh lo tho. Aw aw. Kal tawh kal lovin ka awm tlat, a mak ve tlat. Umm. A nih tak chu. E kal leh pawh ni le kap leh tho ang. Englai pawh ni chuang la kha tak tak kha ni ve tho a maw? Umm. Chuanin kar khat dan bawr vel te, kar khat tling lo te ah hian Chu chu ka hriat dan chu a lo ni thin ta a nih chu. A ni maw? Aw. Savawm i vuak hlum chungchang kha kan pakai chho leh daih dawn mi? Savawm kan part khat lak ang kan la sawi lo ni awm a, ka fu huan neih lai a nia maw? Aw. Kha kha kan la sawi lo a ni awm ang e aw. A aw ka nia maw chu chu. Umm. A aw kha kan venga paro hnuna kan te ka kawm thlang thlang leh lawk hian nia se chuanin min rawn hrilh a, a thang en ve vek thang a ni ka hre chiah tawh lo va, ka fu huan thlang mualper kawn chhakah hian a nia kawng bulah te hian kha kha ka va tlan vang vang a, silai pawh hi ka keng a elbul kha ka la tho a. Tichuan a lo aw ka kha vang he se he haw mai a uipui tih ai lian hi. In kha a chang phel zen zawn i ti mai ang kha kha a pil ka phel vek a. Tichuanin a vuak hlun thei ang tih kha ka ngaihtuah a. Tichuan ka zuk kal kha a hup tuar tuar a, a lo chho va, a chhuk a. A lo chhuk khan a lo chho kha A hrui pawh kha a mar vak chuang lo i a dul lam kha a ni zawk a maw a lo chhuah ta lam. Tah chuan a ding a, tah chuan ka hem ta nghek nghek mai a, a lu bawr velah te, a banah te pawh niang ni hawi hawi si a. Tichuan ka hah em em mai vawi hnih chutiang chuanin ka chawl a, a vawi thumna turah khanin thing pawh kha Pahnih ka la a ni. Ka ka vuakna kha sawm vek a. Ka pahnih lak dak khanin ka chuk chhuk leh kha khatia kan inthen kha chuan ani kha vangah ve ka lawn leh mai a maw? Tichuan a lo chhuk leh kha ka hem leh ta ngat ngat mai ka thaw kha sa ang reng khawp a kawr te ka phelh a. Tichuan vawi khat phei chu A kawr ban ah hian a rawn hai a, mahse langin a na lo va, a thi ser ser thei chauh a nia. Ka vua ka vua a ka hah tawh lutuk kha chawlh kha ka tum leh a, ka chawlh tum khanin hnung lam saisir ka ka chawlhna lam melh deuh chung si khanin thing khat khanin an a mit a mit inkar chiah niin ka hria tah khanin ka thing khat hian kan vai thla ka inveng ve a tah khan a let tawp mai a ni. Tawp chuan narah khan thir chhuak a ka va zui ta nghek nghek a, tichuan ka va zum der mai a ni. E khang a pa vele. Tawp tak chu chuan kap pawn kap ngam nang. Ti lai kha chu khawl nuai hi ka thun a, a chhuah chuan ka ka kap zui ang tiin chu ka ka bulah ka chuan ka tung reng a maw? Aw. Chawmina a lak phak loh deuh awm a han hai chhuk phak loh deuh ah khan ka tung reng a, a vuak kha ka zuam ve hrim hrim a lo ni ber ang chu mawle kan la viak ve bawk a mahni rau rau a maw? Ti vel chu a ni. I pa hle mai a lian em? Ten chu lo ah chuan ka sawi tawh ang em a part khat la sawi lo mai thei a, sanghal kha chum sarih pawh ei lai aw vaimim fu chu ka a awm tho a ei ve deuh tho a kung nih thum vel hi kha kha chum sarih ve meuh hi ka kap a chu pawh chu ih thlawh lai kha fai em em a kan thlawh a nia chherawp kha pik em em a tichuan zing a nia tah khanin kan kah khanin a zuang lut a, vauah khanin a pik em em a, vau han teh lah hlam hnih thum, hlam thum pawh tling lo ang, a zuang lut a kha kan thianpa thlam a awm a kha ka han pawh a, tichuanin kan en dawn a, tichuan ani khan hlau ve bawk si a, a pik bawk si a, Lo kal rawh khawtah thlang lamah a pik ah khaw kan bei dawn alawm a thel lo a thi bawk si a a vaimi ei lai te kha a zuan a zuan rual khan a chhak a thi teuh a thi phei zul a tichuanin a theh ve bawk si kha reng te zin ho lianpui hi a awm a tah chuan a lawn kang a theh rawh bul hlam vel kha hlam hnih vel kha a pe duai mai a pik pui kha awi te engatinge maw khu khaw pik Em em si khaw tia pet duai le ti chuan a i ho mai mai a. Lo chhuk la ni mai kut ah an takah pika khaw kan zu bei thla dawn nia tah chuanin a lan te pawh kan zu nang leh mai thei sin ka tia. Mahse ni lo lo kal teh kha ti ta la ka kal duh lo va. Tichuan a luhna kua chiah khanin luh kha ka tum chiah khanin a hmun kha vailen hlo pik Japan hlo chhang lehna in tih a en ngun chuan a lawr tih tur a ni kan thlawh fai chinah khan maw a lo pa san zet a lo lawr tih tur a ni. Tah khan a lo thi reng mai kha a hei hei a ka ka ti a tichuanin a lo chhuk a a a kawlh ve deuh nge ni an pa an inveng hrim hrim nge ni tih kha ka ngaihtuah a zu luh khanin a inherna velah khanin chhangpui kha a pe duai mai a ni. Mahse chuan theirawp lam hawi chuanin a rawn thi tlat mai a ni. Na a rawn kal chho kan ti dawn em, rawn zuang chho kan ti dawn em, phei a nia mahrawh chu zuang chho an tih khanin phei paisa deuh hlek a ni. Chuti vel te chu a nia, sa hi ka sang hi chuan fing em a, nu lam hian veng duh viau a thi hian an ti hi ka awi a, tin kan kah te hianin a dangah te pawh chuan nu lam hawi hianin a thi tam zupui niin ka hre bawk. Chuti vel te kha ni bawk. Chuan maw? Aw. I fu huana sanghal i beih i kah nghalpui nghal chang ni a i kah nghalpui thi daih zel ang chi te kha an sawi thin kha kha tak tak a mi. Khami i fu huana i sanghal kah sanghal chang i kah theih miah loh chanchin te pawh kha an sawi thin a maw? Ka va kal kha an lo ei a tlem te hi a rual kha tam lutuk lo deuh a. Ngalsang hi a awm a tah chuan ka chhehrawpah khan an lut kha ka chhui zui ta zel a, kawr te ah hianin an ka a bau hmun chhe te hi a awm a, tah chuanin ngalpui kha a lo vil ni tur nen ngalsang khanin tichuanin a thelah te khan kawrah kha ka kal a, ka hawn lei kha hai hai a, a thil phuan te kha tlang ang bih bih a a ho kha chu tha viau a. Va kal kau sa va kal zat a va kah mai kha ka tum a, a ai hna ah khan ngalpui kha lo awm a zila kha. A zuang phawt a tlan a tlan sa a ngalpui a kha a ti kha tih rual khan ngal chang pawh kha pikah khan a zuang lut thawih mai a. Khami zuang lut thawih a kha ka ui lutuk khanin ka rin kah tawp mai a. Mahsela ngalpui kha a ngek ta ringawt zawk mai a. Tichuan ngal chang kap lo chuan ngalpui chu ka kap thlu reh ta reng mai bawk a nih chu. Ang reng zat. Mahsela a vil taka kha chu a ni lo tawp mai a, ngalpui hran a nia, a hur lo niin ka hria chu chu maw. Tichuan maw? Aw. Tui chho leh zela fuhuan chu an hrut leh ta sia, ei khan tum tlat mai sia. Tah chuanin ka u kha inah a awm a, ani khan sakah te hi a chak ve lo thei lo va, keini aia ram vak hmasa daih sa te pawh kha kap ve nual tho a nia ve a. Chu chu a ei leh ei mai sela Kal chang ringawt kah kha ka tum a, ka kap thei bawk si lo kha rem lo aniang tiin ka rilru ah khan a awm a, ka tlan ho ngar ngar a, inah chuan ka lut tawp a, kawng bul te hian an in kha a in dang tawh a, tah chuanin silai kha ka dah tawp a, tlan vat rawh ka ti a, va tlan vang vang a, tichuanin an lo ei hman a, pathum hi an an lo ei hman a ti an lut a a ti a maw, Ti ka chang khanin pahnih kha zuang thar a, mahse langin a hnunung berah khanin chu ngal chang kher kher chu a zuang chhuak ve zuang lai kha ka a, ka kah tum chiah pawr an chhip chhep amah chu suk luk chu tling ve hle a ni thung a na, a hmuh a tha chu chu a kah fu hlauh mai a, a kap thu a chu chu a mak a khawp mai chung te chu. An ngam ang a ni maw? Wa a mak tlat ngam an ngam a ni. Tin a khawh te pawh ka khawh a hma ah te chuan ngalpui kha mahse la chu chu kan man lo thung a fei kha tla leh mai a silai ka ken lo lai ka va ven khanin fei ringawt khan a thle rawt hrut kha ka khawh a tin chu lo ngeiah kan ti leng e aw. Thangthuama kan tia chu chu thi tawh a, Tlangbuaia kan tia a thi tawh bawk a maw? Tun zanah kan va kal khanin khawnvar te kan nei ve bawk si lo kha an tam a kha kha chu sanghal kha therawp lawkah khan an awm a, mahse an ei miah lo mai a, an ngek vel vak vak a, chhunah khan naupang kha ka ven tir a, a hlau pawh kha an hlau deuh a, mahse lain An tlan chuang lo kha zanah chuanin silai pawh ka nei lo a, kan Vispa pachangah hian chumi silai chu min pe a, amah khan a thawm a hria a, ramah ka fu a lamah chuan va kal khanin kah kha inring lo nge ni tah khanin a lo haw khan chutiang khatiang ate min pek a, tichuan a thim tawh a chutah chuan kan inah lo lut kha. Chuan Tlangbuai leh Thangthuama chu min zui ta a, chuan kan va kal kha khamah kan riak ngam lo a, therawk te nih avangin tun hma part khata kan sawi sakei awmna ka tih hrui kan laih ta lohah khanin therawk kawng tlang lian lam a nia tah khan luangkur hnuaiah hian kan riak a, zing zetah ka va kal a, tichuanin Chutah pawh chuanin ngalpui ka kap leh bawk a. Tin, ngal chang chumseri pakhat an awk bawk. Ka thawk bawk hle a chuanin sakhi kan awk bawk, tin saza kan awk bawk. Tin, chu ka vuak hlumna ka tih vanga seh ka tih savawmna sehna khanin pakhat, pahnih, pathum, pathum savawm kan awk bawk. In awk hnem thei hle mai a, i fu hmun chu sain an tlan duh ngang tihna a ni maw? Pakhat phei chu maw? Aw. Pu kha ka kap hlum a tia, kei chu ka kal ve lo a, midang ho kha kan naute ang te pawh khan kal a, midang panga lai khan kal a, a nia lo thi lo kha a an tan chhia chhe lo chauh mai a, a thi ngai a lo awm a kha thi lo va. Titi vel awl te chu a ni. A ni maw? Aw. Pasaia te vau a, Pasaia te vau vau a maw? An sawi tha leh teh. Pasaia te vau a, i zawng kah kha engtin nge awm kha mak an tih khawp mai kha. Pasaia vau a maw? Aw. Eh, chawt a thi zo tlang sang kan tia Changpawl a nia tah chuanin ngalchang vel te pawh kha ka pel ve mai mai e ka tia tlai lamah khanin engmah ka hmu lo kha a thlamah khanin a la thiat lo va tah chuan ka thu reng a ka haw te kha sa deuh bawk sia haw kha ka tum a a vau thing lung sang tak maiah khan a zar kha fang tak hian a va awm a tah khanin zawng tal kha a thu reng mai lam re a. Hlawhchham a haw ngawt aiin ka kah theih takin ka tia ka veh thla ka zu kap ringawt a. Tichuanin ka kah kha thei leh thei lo khanin a bul lam kha chu Japan hlo ang reng te hnim khan a bawm a. Tah chuanin a tangin a tla dawn emaw ka tia uai nawlh nawlh ang reng te hian a kawng kha chhianin ka hria. Tah chuanin a chhuk a phei zel a, tah chuanin a bukah khan a lut ta a, tichuanin a buka luh khanin a fel lo em mai a, a zu vuak hlum thei ang a, ka tia ka tlan thla sawk sawk a, kawr te ah khanin ka zu va hlum a maw? A bul te chu kawr zai te hi a nia, tichuanin mi seh kha lo tum a, mahse ka zu va hlum mai a, tichuanin Ka khai chho ka ti mai ang chu ka paw chho va, a bul chiah kha ka kal ta kha a ni ta. Chu hrui hnawkah chuanin a bulah chu eng emaw chen a kak thlen hma daih khan a bawm deuh nu ka thing buk hrui vel kha a ni. Thisen khan min far bawk buak a maw? Tichuan min far buak ah khan a ka kah kha hemi buk a kal thla kha a ni a. A hnah vela tang kha lo bawk hawk a nia nge ka ti. Chuan ka tho lui mai mai a, chung lam pawh kha ka hawi khatia bawk hawk na nana ka kan hawi a, engmah kha ka hmu chuang lem lo a. Tichuanin ka han tho kha Thlamah chuan ka thu ta zawng chu ka dah ta a, ka kah chu. Tichuan kan thu deuh vang vang a, ka kan chu hawi thlak leh khan a kal lai pawh ka hmu chuang lo. Ka kahna ah chiah a ni mai ang ka ring deuh. Tah khan ka kah ang khan a thu reng mai lo le. He kha a dang maw? Em a ni. Chutia a sana lo kal chu ni ber nge man dawn chu chu a Pahnih chu ni der si lo a te kha ka ti rilru a, tichuan ka thlir mai mai, kah pawh kha ka tum tawh chuang lo hrim hrim. Ka hmuh lai reng khanin ka kah ang chiah khanin a chhuk a, a phei leh ta nia zarah khan maw? Phei a thei leh thei lo khanin tichuanin a kawng lam kha chhia a kut pahnih khan eng emaw ti tih khanin a kal zel deuh A ni mai a, chang chuan a tla ngei dawn a te ka ti mai mai a, a khu khu eng emaw fel lo chu ni khatia ka chho a thisen khatia ni far tu kha ni ngei ngei ang ka tia chem ka la lova ka tlan thla leh ta a, chuan ka tlan thla vau a ka zuk luh dawn chuan a bula chhuk lai pawh kha ka zu nang tep tep a, mahsela a awi em a tikha ka chhuk thla leh zui khanin ani chuan kawr a thleng hmasa a, kawrah khanin A vak thla rawk rawk a, kei kha ka um thla zel a, a mi seh tur a lo let a, a lo let a kha kei a zawng na na te kha sia ka ti ang ka lo ding ta mai a, ka lo ding kha a ang fer fur a lo vak chho ka ti mai maw, a ke a kawng a hnuk chiah tichuanin a dak lai kha chuan hnung zangin a chalah te ka zuk khawn a let leh tawp mai a. Thil mak tak niin ka hria, ka ngaihte tha lo leh leh zawk mah mah a khatiang kha chu tih te ka ngaihtuah. Silai mu hi let per hrang thei em mai a, a bukah khan a lo awm ve ang a, tichuan ka kah a silai mu per hrang chuan a vawm ve aniang a tih te ka ngaihtuah lo thei bawk lo va, a mak ka ti khawp mai chung te pawh chu ve tlat a na. Thil mak chu a ni. Umm. Tichuan maw? Aw. Chu pawh chu Laikeuah kan thianpa hi zingah ram vah a tum a, ka ak thei lo a, a zawng tal lian ve bawk sia pahnih khan ka dah a. Tichuanin kan inah lo len khan a khatia changpawla sakhi pel tum a kha, pakhatah khan zawng ka dah kha i rawn ak haw dawn nia kha ka ti mai, pahnih pawh ka ti chuang lo va. Tichuanin a va kal khanin a rawn ak haw mai a pahnih khanin a ri te mai te pawh ti ve tho mai a tal ni chute te mai mai chuan kan tal mai mai zel a kei hi chu. Ani thil mak tak chu a ni ve tlat. Aw pu sai pu sai pu sai kha kan lo be leh thin dawn a mi? Be leh leh lo ani a fel alawm. Oh, hello. Eh, eng lampang e kan sawi ve leh ang? Ah, keimah hi chuan sawi tur em em pawh hi a awm vak lo, ka sawi thin ang kha nia. Ka chu kap tam ve tawp ta hek lo i. Umm. Amaherawh chu kawng leh lamah chuan ka hlauhawm tak han tawn em em chu ka nei hran lo na a, mahse vawi khat ka sanghal kai rawh chu Takima hianin a hei hi chu awm lo sela chu i chhe vek dawn ni hi mawle a tih deuh khawp a, min rawn nawk hnai te hi chuan awm ve a. Chu pawh chu tlaiah khan ka va ram vak kha ka hngalh hnu kha ka chhui a, ka chhui zawng khan ka lam hawi khan a lo phei a. Kan intawk chu ni ta deuh mai a, chuan ka lo ka lo tin a, ka lo tin khan chhak lama maw kal dawn ka tih khan thlang lama kal ta si kha ka kap ta tho va, chumi rawn tlan rawn dawk phei chuanin ka hma batling tuai kha a rawn su bal hawk mai a. E khai. Chuan Pakiman hei hi chu a chhan him che ni ngat mai e ti a. Chu kan um ta Pakima nen chawlhni a nia kan um a tur kan um chu. Pakima nen chuan silai kan keng duh lo. Kan thiante pahnih kha silai kan ken tir mai a. Kan han chhui ka pik a lut ta si. Thlawhbaw pikah khan awm ta si a chu chu. Kan zu thlen dawn kha chuanin a lo nawr deuh a Pakiman a lai hi a nawr tlat mai a hnai a niang a ti a. A ti zo chauh teh khan a rawn dawk chho ta mai. Ekhai aw. Pahnih chu a hmasa awm silai keng si lo chuan a rawn dawk chho ta a, kan thiante pahnih kha hian hnuah khan silai keng rel khan meng phan mai a. Anni pahnih kha chu A hnung deuhah khan an awm bawk a, chuan a dawk chho tlang ta kha a sangal kha. Chuan kan thiante lah chu kan fiam kan fiam a, tingin kah loh chu kah a rual a ni lo an ti hian nin. Chuan chumi chu chawlh ni a nih avang khan kan duh tawk ta mai a, tukah kan um leh a, mahse chu chu kan man phak ta lo a ni. Chet sual lek lek na hi chu kan nei ve zeuh a thin a na. Amaherawhchu chu Pathianin kan nunna tel a veng a, che sual em lo che hian tun hi kan thleng chu a ni ber a. Chung te lo hi chu engmah han sawi em em tur pawh hi keimahah hi chuan a awm vak lo va. A pakima zawk hi erawh chu kan sawi duh em em pakhat chu mihring hi Pathianin a min siam dan hi a awm hran va ve reng reng a ni awm ang aw ka ti a. Sa kap tur mi hian an piang hrim hrim deuh a mani chu aw ka ti a, an sa tawn dan te pawh hi pakhat an tawn hian silai an han kah hian a dang hi tlan daih awm a nih laiin Tlan daih lova kah leh theih te hian nei fo mai a. Keini ang rual chuan sa kan han tawn a silai rik pherh tawh chuan a dang te chu hla te khuah hian an tlan zel a nia. Chutiang deuh chuanin an niah hi chuan ka kap tur mi hi chu an awm an piang hran hrim hrim a ni awm ang e aw ka ti a. Keini khua te hi chu saram tak tak hian ni lova. Sa pawh hi mi khawram tih ang chu a tam tak tak ve lo va, Devana. Mahse, a kap tur mi hi chuan kah tur tawk hi chuan hre ve zel chu ni mai a. An mi hi chu Pathian ina a siam dan hi an danglam deuh niin ka hria. Umm umm a niang. Tin chu lo ah malsawmtu an nei tlat bawk a maw? Nia. Tin ka sawi thin ang khan a thang pawh ka mila an awk thei bik a. Sawm lek a kam pawhin sawm ai tam te hi a awk thei a nih hi chuan. A chhan chu kam reng a, a kam reng a rei tak a kam khan an awk zel si a. Kan han kam a aw ve pawhin an tlan bo daih a dang kha. Lo kal leh duh tawh lo thin kha a ni. A ni chu va hri tawh pawhin a kam reng a, awk leh zel a. Chutiang chuan thang sawm lek pawh kam se sawm ai tam te hi awk thei tlat a. Chutiang mi chuan nia. Chuvang mi dangdai deuh hi chu an awm thin a ni. Hmun dangah pawh hian khaw danga pasal tha ho pawh hi an satawn dan te danglam tak hi chu an awm. in ka hria. A dik chiah mai. Nia, khaw khaw hrang hrangah hian tiang hian awm maw? Aw. Malsawmna dawng bik. Aw, malsawm kan tih ang chi. An awm chu a ang khawp mai. A, kan sawi tak ang khan mi danglam bik hi chu an lo awm ngei a, hmasang atang pawhin Chuvang chuan keiniah pawh hian mi danglam bik kan nei ve nih hi ka ti thin a. Tichuan zanin kan hun hman chu kan duh tawk tawh mai dawn em niang? Eh, a lawmawm thin e. Min tawn hriat ngaihnawm tak tak te min chhawp chhuah sak thin a, kan lawm lutuk e. Umm, keini pawh kan lawm e.